Lawmawm tak avangin hei kan hun tawp te kan lo thleng leh ta reng mai a. Lawmna chungchang te leh eng eng emaw thunawi chu rilruah chuan awm ve zut mai a, amaherawhchu chuti lam han sawi ve vak tawh turah ka inngai lo va, Pathian chungah lawmthu ka sawi a, Central Kohhran Hmeichhe Committee chungah lawmthu ka sawi a, hei kan Synod puipa te, kan Kohhran hruaitu te, helaia rawn kal min uaptu pawimawh tak tak te avang pawhin lawmthu ka sawi a, inzavaia chungah lawmthu ka sawi a ni. Chumi khami ah chuan ka kal dawn a, Champhaiah hmeichhe rorel inkhawmah thu ka sawi dawn tiin rawn thleng chho ve ngawt ila, ka thusawi hi lo ngaithla duh reng reng lo mai ula chuan a ho ngawt dawn a, a lo ngaithla tlauh tlauh tu te chungah te hian lawmthu sawi ka ba in ka hria a, lawmthu kan sawi a ni. Hun nuam tak mai, hun hlimawm tak mai helai hmunah kan hmang a, thupui pawimawh tak sim hming, Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e tih thupui kan ngaithlain kan sawi ho va. He thupui avang pawh hian kan haw leh hunah keimahni mimal nunah mai ni lovin kan chhungkua, kan khawtlangah, kan kohhranah he thupui hian rah tha a chhuah ngei ka beisei a, chung atan pawh chuan duhsakna ka hlan bawk cheu a ni. Ka vawiin lamah te pawh ka sawi tawh a, kha zaninah thlengin zaipawl ropui tak tak kan ngaithla a, a ropui a man hla tak meuhin ka hria a, zaipawl hmanga Pathian thuchah puan chhuah zawng zawng te thlarau lam nun a chawm tak meuh meuh a, heng avang te pawh hian lawmthu ka sawi bawk a ni. In zavaiin in rawngbâwl zelna tura duhsakna ka hlan cheu a ni. Zaninah hian kan thupui tawpna atan hian kan ngaihtuah ho tura thupui ka rawn thlan chhuah leh chu Sim hming putla ka rah tih hi a ni a, Sim hming putla ka rah. Hei dar riat chu a ri chu ni reng tawh mai a, hetiang nikhua thuhriltu nih hi a nawm vak lohna pakhat chu Tih tur zawng zawng tih tawh hnuah hian kan rawn ding chhuak ve a, a inthlahrunawm duh tawh riau mai thin a. Chutih rual chuan a that ve riau na thung chu engmah tih tur dang a awm tawh lo tih hria zalen deuha thusawi hi a nuam ve phian bawk a. Chumi pahnih ngaihtuahna nen chuan ka rawn ding chhuak a, rei lutuk lo, inthlahrung lutuk bik chuang lovin sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung thum, Mathaia bung thum chang sarih leh chang riat ah hian thusawi kal tluang lai laklawh deuh ah hian kan chhiar mai dawn a ni. Mathaia bung thum chang sarih leh chang riat. Nimahsela, Farisai te leh Sadukai te tam tak a baptisma chang tura lo kal a hmuh ve leh an hnenah, Rul thlah teh u, thinur lo thleng tur hi tlan san turin tuin nge zilh che u? Chutichuan, sim hming pu tlakin rah rawh u, ti a Baptistu Johana thuhril kha a ni. Tin, Tirhkohte thiltih, Tirhkohte thiltih bung 26, chang 19 leh chang 20 ah hian, Tirhkohte thiltih bung 26 chang 19 leh chang 20. Chuvangin Lal Agrip, vana mi inlara chu ka hnial lo va, a tirin Damaska khua mite hnenah, a tirin Damaska khua mite hnenah, chumi hnuah chuan Jerusalem khua mite hnenah te, Judai ram tina mite hnenah te, Jentail te hnenah te pawh sim hming pu tlaka thil ti a, sima Pathian lam an hawina turin ka hril zawk thin a ni. Tin, kan hriat tawh leh kan chhiar tawh ang khan kan thupui chu kan hriat belsa tawh a ni awm e, sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e. Tih a ni. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Sim hming putla ka rah. He thupuina tum chu chiang nghal maiin kan ring deuh a, simna kan tih hian kan lo kan sawi tawh atang pawh khan thil lo lang chiang nghal chu simna kan tih hian hetia thut hmuna indawm kui kun ngawih ngawih a, ka va han sim em tia sim ngawih ngawih rik ngawt kha Pathian thuin a tum chu a ni lo va ni tih te kan hre tawh a. Simna hian eng emaw rah chhuah a neih ngei ngei ngai a. Simna tak tak nena Lalpa hnena hawi kirte nunah hian simna rah a rawn rah chhuak thin a ni. Chu chu Tirhkohte thiltia Paula da sawiah pawh khan heng Jerusalemah te, Judaiah te, Jentail-te hnenah te Pathian thu a hrilh a, nasa takin rawng a bawl a ni tih kan hmu a. Chuta a thahnem ngai em em na chu sim hming put tlaka thil an ti a, sima Pathian lam an hawina turin Pathian thu hi ka hril thin a ni a ti a ni. Pawi an tih hle emaw, sual nih an inhriat hle emaw ringawtah khan a duh tawk lova sim hming put tlaka thil tih kha a awm a ngai a ni. Zainah hian chu chu a pawimawh hle mai a, kan thu tawp nan pawh kan han hmang a ni. Amaherawh chu. Kan sawi tel nghal duh a chu sim hming pu tlaka kan rahna tur zawng zawng hi zainah hian kan sawi seng lo dawn nasa mai a, a hlawmpui deuhin ka sawi deuh tawp mai ang kan tih deuh a ni. Chuvangin a pehhelna thu te pawh kan sawi lutuk tawh lo vang a, zaninah hian sim hming pu tlaka kan rahna tura thil pawimawh simna in a ken tel tlat chu rinna hi a ni. Rinna tak Kan neih hi a ni. Simna leh rinna hi then hran theih loh khawp a inkawp a ni a. Marka bungkhat chang 15 ah khan sim ula chanchin tha hi ring rawh u a ti a. Sim, chanchin tha rin. Sim leh rin kha a kal kawp tlat mai a ni. Tin, Tirhkohte thiltih bung 20 chang 21 ah te pawh khan Paula'n a sawi a, Pathian lama rilru lam let thu leh a ti a. Pathian lama rilru lam let thu, sim thu leh kan Lalpa Isua Krista lam rin tur thu kan hriat tir thin. Pathian lama rilru lam let thu leh Isua Krista rin tur thu hi kan hriat tir thin a ni a ti a. Rilru lam let simna leh Pathian rinna thua kha a kal kawp chat chat mai a ni tih kan hria a ni. A kal kawp dana chu hetiang hi a ni a, kan hre tlang awm e. Miin sima Pathian hnena a let hian Pathian ring duh ngai lo khan Pathian a lo ring ta a. Thil danga innghat tlat thina kha Pathianah a lo innghat ve ta thung a. Chuta tang chuan sima Pathian hnena a let ve leh khan simna rah chhuah pawimawh tak rinna chu a nunah a lo a lo in Chhem nung chho ta zel a, rinna chu a nunphung a lo ni a, Pathianah a innghat ang a, amah a ring zui zel tur kha a ni ta a ni. Hebrai bung 11 chang rukah chuan, Nimahsela, rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo. Pathian hnena lo kal chuanin ani chu awm tih leh zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih rin tur a ni. Rinna kha Pathian hnena lo kal, Pathian hnena sima lo kir reng reng te chuan ani chu a awm ngei a, zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih rin tur a ni a ti leh a. Simna leh rinna hi a kal kawp tlat a, chu mai a ni lova, he tia sual nih inhriatna kan lo nei a, Lalpa lam hawi duhna thinlung kan lo nei a, Lalpa lam kan lo hawi takna zawng zawng pawh hi Thlarau Thianghlim hnathawh zara rinna a kan lo dawnsawnna a ni thui viau tawh nghe nghe a. Tichuanin simna rah chu rinna a lo ni ta a ni. Kan tunlai khawvelah hian rin tur dang tha awm pui pui hian min hual vel khep khup mai a. Kan eizawnna hnaah te leh kan chet velna kawng tinrengah, kan chhungkaw tana thahnem kan ngaihnaah te hian tiang kan chheh velah hian rin tur awm thap thap awm pui pui hian min hual khup mai a. Kan sawi tak ang khan mi tam tak chuan kan chhungkaw hmasawnna tur leh kan changkanna tur tak tak atan chuan lei lam thil kan han bih ngar ngar mai a, sum leh pai heti zat hi chu kan nei a ngai a ni kan ti a, sum kan nei loh chuan Che thei lo turah kan inngai mai a, a nihna thui tak pawh awm mai thei. Chutiang zel chuan ram leh in te, Heng thil zawng zawng te hi kan hmaah hian ten a rawn inchhawp a, rual awhna kan lo nei a, chung te pawh chu awt lo tur chu kan ni bik lo mai thei. Pathian hian rethei hrim hrim tur hian ringtute hi min ti pawh ni bik lo. Kan hausak te pawh hi a phal. Amaherawh chu Pathian thik thuchhiat em em na chu amah ringtu sim a ama hnena kir tawh te laka Pathian thik thuchhiat em em na chu amah aia rin zawk kan neih hi a phal tlat lo a ni. Amah aia ngaih pawimawh zawk kan neih a phal lo va, amah ni lova thil danga innghah zawk hi Pathianin a phal reng reng lo va, Pathian thik thu a chhia a ni. Mi tam takin kan security, security te kan tia. Enge ni? Chhungkaw ngel nghet kan nih leh nih loh. Kan chhungkua hi kan dinhmuna ngheh that leh that loh teh nana kan hman hi enge? In leh lo kan neih that leh that lovah te, sum leh pai kan thawh chhuah tam theih leh theih lovah te, kan thil neih leh kan hmanraw neih te a that leh that lovah teng kan teh nasa em em a. Nu leh pa tena kan duhthusam kan han thlir vang vangah pawh kan fate lo sei lian chho sela, chumi kha mi chu rawn thawk ve sela, sum tam tak te rawn la lut ve sela, nu leh pa te pawh min rawn chawm let ve thei ang a tih te kan ngaihtuahna a awm a, chung zawng zawng chu sual a ni reng reng lo va. Nimahsela chutiang kan ngaihtuahnaah chuan security kan himna tur, kan innghahna ber tur leh kan chhungkua hi a kan ngelnghet tawk e nia kan tia kan inngaihna chhan hi Pathian ni lo hian chung thil te chu a lo ni palh leh mai thin. Chuvang chuan Kristian chhungkua kan han tih pawh hian nu leh pa tam tak chuan Lal Isua Krista ah hian innghat phawt mai sela, Lal Isua Krista hi hmu fiah sela, Isua Krista neitu hi lo ni phawt mai sela tia chu chu dah lansarh ber aiin An zirna te, an thiamna lamah te thahnem kan ngai a, kan intlansiak nasa em em a, Lalpa aia innghah zawkna leh kan rilru pek zawkna hi kan lo nei leh thin. Chutah tak chuan a ni kan rin lohna sual hi kan sim a ngaih thinna chhan chu. Chutah tak chuan rinna kan tih hi simna nen a kal kawp a. Simna nena Lalpa hnena hawi kir te reng reng nunah Lalpa chauh rin tlatna, amah innghah tlatna nun hi a lo awm thin a ni. Chhungkaw hrisel lo tak mai hi kan ni ve a, kan hrisel loh dan lah chu a satliah lo ang reng deuh deuh. A bik taka phaia han inkalpui a, han inenkawl chiam ngai ang chi hian kan awm nasa thei khawp mai a. Tum khat chu kan fapa dam loh chungchangah hian zanah a mu mumal thei lovin hun kan hmang a, tap tlauh tlauh mai a. A tawp khawkah chuan a nu mang ang lutuk chuan mi hnawn deuh titih hian kha tawngtai rawh, tawngtai rawh, tawngtai rawh a ti a, ti mawlh mawlh mai a. Tah chuan kan tawngtai ta. Pathian hnenah kan han tawngtai kha rei pawh ni vak lo, mak deuh maiin kan fapa tap chu a bang hmak mai a, a muhil ta siai siai mai a. Tah chuan ka rilruah lawmna chu a rawn lut ngei mai, mahse lawmna aia rawn lut lian zawk a awm a, Pathian laka inthiam lohna a ni. Rawngbawltu ka ni a, a hmingin rawngbawltu ka ni a, hun puma rawngbâwl tura inpe te ka inti a. Harsatna hmunah harsatna leh manganna karah kan han awm ṭak ṭak a, chutiang chuan min han chim chiah mai chu Lalpa hei han tih hmasak ai khan Kan almirah velah doctor ten chumi nih chuan in eitir dawn nian tih damdawi in hung tlar dul mai hi ka lo ban hmasa ziah mai thin a ni tih kha ka inngaihtuah chhuak a. Pathian hi ka han au a, Lalpa min hmangaihtu chuan kan mamawh a lo hria a, min pe mai duh bawk sia. Chuti nih lai chuan thil dang khat ban hmasak kha ka lo chak em em mai thin kha a lo ni. Chutah chuan inthiam lohna ka nei tlat mai ni. Lalpa, nangmah ai hian thil dang hi kan lo ring hmasa leh thin a ni, min ngaidam rawh, tiin Pathian hnenah ka tawngtai a ni. Chumi ka sawi avang chuan damdawi te hi ei loh tur kan ti a ni lo, kan chhungkua aia damdawi ei nasa hi an tam bik lo mai thei. Chuti lam chu ka sawi tum a ni lo va, nimahsela kan ngaihtuahnaah hian Tui tam tak te aiin, tui finriat fawn chak tak te aiin chung lama Lalpa chu a chak a ni tia rinchhan Pathian kan nei ni tih hi kan theihnghilh leh thin a. Chumi ni lo zawk khawvelah chuan innghah kan tum a, chuti lam chu kan ban leh mai thin hi Lalpa thik thu hi a chhe thin alawm. Min hmangaihtu, min enkawl chak em em tu Pathian thik thu hi a chhe ve thin alawm. Chuvangin, Lalpa i hnen ka rawn pan e, inchhir in simin i hnenah ka rawn hawi kir e, kan ti a, a kutah kan tlu lut ta sa sa a nih chuan Lalpa hi i ring zui teh ang u. Lalpa rinchhanin ke i pen zui teh ang u. Chang hi chuan nu ho hianin harsatna neuh neuh sawi tur te kan inkawm khawm hi chuan kan han ngah thei khawp a, kan taksa lama harsatna kan neih te te kan han sawi khawm a, aa harsatna hi kan ngah reng bawk a, nu phur te hi a lo rih zia hi kan hre chho ve zel a. Chutiang karah chuanin aa chang hi chuanin kan harsatna hian mi hi a delh bet nasa lutuk thin em ni aw tih te hi ka ngaihtuah thin a. Nu pakhat pawn tia lo awm a han tawngtai a, harsatna khan a harsatna kha a thukin a ril hle aniang chu. Pathian hnena an tawngtai chu, Lalpa ka harsatna hi a thuk lutuk a, nang pawhin i hrethiam kher lo mai thei a, a ti a ti. Thuk tawh nger nger awm khawp mai. Nu ho hi kan harsatna hi a thuk thei a nia. Kan harsatna hi buaithlak deuh mai thin hi chutiang chuan kan rilruah hian chu chuan min han delh rih tak tak chuan a tawngtaina ah khan a ngaihtuahna tak tak pawh a ni lo mai thei. Amaherawh chu Pathian hi heng laka tanga min chhan chhuak thei lo tawk vel Pathian ang hian ngaih hi awl em em mai a ni. Thil dang ban te, thil dang dap te awl em em mai a ni. Amaherawh chu Zainah hian Lalpa hnena sim a hawi kir a, a hnena intu lut tawh lak loh, ama innghat tawh lak loh hi chuan Lalpa hian innghat tlat phawt mai la, Lalpa kan rawn tlu lut leh phawt mai a, i kutah kan rawn innghat leh phawt mai a tiin Lalpa ring tur leh ama innghat turin zirlai thar zirin tum leh teh ang. Hmun pakhatah in a kang a, chu in kangah chuan naupang pakhat hi chhungah hian a tap vawn vawn mai a, mang ang em em mai a. A hnuaiah chuan a pa ding a chhungah luh ngaihna a awm tawh lo, mei a alh nasa lutuk. Chutah chuan a hnuaia leia a pa ding chuan inchhung lama heta chung lama a fapa tap thawm chu a han hria a, a au tuar tuar a, Mama, rawn zuang thla rawh, rawn zuang thla rawh a ti. Nimahsela chu naupang chuan ka pa ka rawn zuang thla thei lo ti. A chheh velah chuan mei alh hluah hluah te, mei khu khat chuai chuai te a ni a, a thim hian a thim mup mai. Mama rawn zuang thla mai rawh a ti thin a, pa chuan a fapa erawh chuan ka pa engmah ka hmu thei lo, ka rawn zuang thla thei lo. A tawpah chuan a pa chuan a ai ring leh zualin Mama rawn zuang thla rawh, engmah hmu thei lo mah la, ka hmu thei che alawm a ti. Tah chuan a fapa chuan amah hmu theitu a pa awm a ni tih an ngaihtuah khan a rawn zuang thla ta a ni. A chang hi chuanin kan kawng hi a thim thin a ni tirh u. Hmalam hun eng awm dawn lo nia ngaih chang te kan han nei a, engmah ka hmu thei lo tiin kan mang anga kan buai em em thin ni. Mahsela unau duh tak i hmuh theih vang ni lovin nangmah hmu theitu Pathian avang zawk hian hmalam panin i kal thei a. Chu chuan keimah min rinchhan rawh, rawn zuang thla rawh, ka lo dawng ang che a ti a, Pathianin min nghak a ni. Amah innghat turin min duh a. Chuta rinchhan chunga mi a kal chuan kan hmuh thei vang emaw, kan harsatna, kan thinlunga zawhna zawng zawng hi a chhanna kan hriat vek vang emaw a ni lo. A hretu Pathian kutah kan tlu lut a, kan innghat mai zawk a ni. Chu chuan hmalam pan thei turin min hruai thin a. Hmalam hunah hian beiseina awm mihringah a awm lova, a thim vek lai pawhin hmalam eng min kawhhmuh a, beiseina min pe thin a ni. Sim hming pu tlaka kan rahna tur chu Lalpa rinna tak tak nena hmalam kan pan zel hi a ni dawn a ni. A dawr lehah chuan sim hming pu tlaka kan rahna tur pawimawh tak dang leh chu thianghlimna a ni. Simna dik takina a rah chhuah ngei ngei tur chu thianghlimna a ni. A zau khawp mai he point ringawt pawh hi kan sawi seng in ka ring lo va. A hlawmpui deuhin sawi kan tum leh mai dawn a ni. Simna dik takin a rah chhuah ngei ngei chu kan nunah thianghlimna a awm a ngai a ni. Thianghlimna kan tih hi enge a ni? Hei ka sawi thin a, thianghlimna hi mi tam takin kan han thlir danah hi chuanin tian a pawn lam lang theih a, fai vu mai. Var sur mai te, tle deuh vur mai te hi kan rilruah hian ten a rawn lang zut zut a, zuk leh hmuam lam leh heng thil chi hrang hrang lam atanga insumna atanga kan inserh thianghlimna lam thil te a lo lang zut zut thin. Chung chu thianghlimna ina a rah chhuah tur vek a nia, thil pawimawh tak tak vek a ni. Mahse thianghlimna tak tak a ni pha lo. Thianghlimna tak tak Bible ina a sawi leh Pathianin kan nuna awm tura a phut tlat chu Lalpa tana dah hran, Lalpa tana serh hran, Ama hman tura tan chuva serh hran kan nihna hi. kan thianghlimna tur chu a ni a. Chuta tan chuan Pathianin min ko a, thianghlim turin min ko bawk a ni. Mi insual a sim a, Lalpa hnenah inchhir a sim a, Lalpa hnenah a hawi kir hian amahah thianghlimna a rawn rah chhuak ta nghal a. Sual kawng zawh tawh lovin Lalpa lam a hawi ta zawk a, Lalpan a ruatsak kawng chu a zawh ta zawk a, chu kawng chu thianghlimna kawng a rawn ni ta thung a. Thil sual ti thina khan Lalpa duhdan chauha nung tawh turin thianghlimna kawng a zawh ta zawk a ni. Chu thianghlimna chu Lalpa tana inserhna, ama hman tura tan chauha inserh hranna a ni. Hei hawi khawi amaw chuan ka sawi zauh zauh thin a, Bialah te kan han awm, Pastor Bialah te kan han awm ve laiin hmun thenkhatah chuan Thil hi a harsa em em mai a, a kum rei tak pawh a la ni lo ve, kum 21 chho vel bawr kha a la ni deuh chauh a, nimahsela hmanlai angin nangni chuan in ngai mai thei a ni. Hmun thenkhatah chuan bial te kan han fang ve a, Lalpa zanriah sacrament te kan han hreh a, a chang chuan Heng laia kan semna thin naute kan han inchhawk diat diat ang chi, heng ang chi te kan han sem mai thin ang chi te kha a lo remchan loh tum a awm a. Hmun pakhata Lalpa zanriah sak reuhin kan hreh tum chuan kan Pro Pastor khan hetah dawhkan atang hian sipai beng no, aw sipai no beng tung, aw sipai no beng tung lianah hian helaiah hian kan hung lung mai a, a bak kha semna tur dang kha kan nei chuang lo a. Kan Pro Pastor chuan chu chuan chawi phei ta a, a intulh chhawk ta ti khan a inti chhuak diat diat a, chutiang chuan Lalpa zanriah sacrament kan hreh a. Hetia han ngaihtuah chuan a ropui lo khawp mai a, hmuhsit awm ve ngang mai a kan hmanrua kha. A chang chuan an thur tui te kan hmang thin a nia, wine te hi a harsat chang a lo awm ve thin a. Chutiangah chuan Lalpa zanriah sacrament an tia, chutah chuan alawm Ka rilru khawih em em tu tun thleng pawh hian ka mitthla hian chiang em em a la hmuh hi a awm a. Chutia sipai no bengtung liana wine te an sem phei diat diat lai chuan kan bru unau nu pakhat kawr kawr thler hniang hnuang pheikhawk pawh bun lo an inchhung kan hre chiang em em a, engmah khawvel thil rohlu leh thil ropui pakhat mah kawl lo. Kum a lo tawp dawn anga September, October, November thla vel a rawn thleng chho dawn anga ṭam leh mai hma bak an ni tih kan hre chiang em. Lalpa Zanriah Sacrament chu chuan tula an in tula an in tur chu a in hlei thei lawm avang hian a mitah hian mittui lo tluang zawih zawih mai a, a ṭap bang thei lo. Pathian fakna hla kan han sa pawh Lawm avang hian a tap bang thei lo reng reng. Ka ngaihtuah thin a, a mak hi ka ti em em mai ni. Lalpa zanriah sacrament kan han sem a, a hmanrua kan hman te kha sipai no bengtung lian te kha han en khan thil nuihzat thlak te pawh a nihna lai a awm. Nimahsela engvangin nge khati tak maia mihring thinlungah hna thawh si chu le? A hmanrua tlawm tehlul nen khan engati nge mi nunah khan khati tak maia thil tih theihna nen hna thawh tlat mai le tih kha ka ngaihtuah a. A chhan dang dap tur awm thei lo. Kha Sacrament thianghlim kha Kohhran hoten Lalpa tan kan serh thianghlim a, a thianghlim tlat. Lalpa hman atan chauha serh hran a nih chiah khan thil tih theihna a lo nei mai alawm. Unau duh tak i nun kha Lalpa tana serh hran, bungbel thianghlim a hman tlak ni tura i serh ngat chuan Lalpan a hmang lo thei lo vang che. Lalpan i nun hmang hian thil mak a ti ngei ngei ang. Pathianin thil mak a tih dawna thil ropui tih a tum hian thianghlimna hi a ngai pawimawh lutuk. Israel faten Josua hova Jordan lui an kan dawn khan engtin nge tih kha? Naktukah hian Jordan lui kan kan dawn in buatsaih ro, in ti thianghlim ro, naktukah Lalpan thil ropui a tihsak dawn chu, in ti thianghlim ro. Lalpan thil ropui a tih dawnin in tih thianghlim a ngai. Jeriko kulh an han bei a, An huphurh em em mai, kulh ropui a han chim rup mai kha chu a lawmawm khawp ang. A hnuah ai khua an han hmachhawn ve leh a, e heng te chu nep set set tawh em mai kan hun hman tawh te ngaihtuah pawhin engmah chutiang a han thawh huk huk pawh ngai lo ang, mi 30 vel 21 han thawk chho ila kan hneh vek ang, vai vai a kal pawh ngai lo an tia an nau tawh khawp mai a. Nimahsela ai khua khan hneh thei ta reng reng lo mai, an thi teuh ta mai ni, engvang nge? A hma lawka khati taka Pathian thil tih mak ropui nena hnehna changtu ngai tho te khan engati nge aia nep zawk leh chak lo zawk te an hneh theih tak tlat lo. Lalpa phal loh thil hlui hlawn kha kawl an lo awm vang alawm. Kohhran nun hi engati nge a nun theih loh? Ringtu nun hi engati nge a nun theih loh? Rawngbawltu nun hi engati nge Pathianin min hman tur ang hian min hman theih loh thin? Lalpa duh loh zawng eng emaw hi hluihlawn thil hi kan lo pai tel thin a lo ni duh khawp mai. Chuvangin Lalpa hnena sim hming pu tlaka rah tur chuan thianghlimna ama tana serhhran, ama hman tur atan chauha serhhran kan nih hi a ngai a. Chumi atan chuan Lalpan min ko va ni tih hi zaninah hian kan hriat ka duh hle mai. Lalisua nun hian entawn tlak em em mai. Pakhat, zaninah hemi chungchanga sawi kan duh chu anmahni avangin ka inti thianghlim Lalisuan a tih kha a ni a. A chang hi chuan kei ngei pawh hi ka ni. Rawngbawltu kan nih avang hianin kan thawmhnaw hak duh zawng thleng hian kan duh zawng pawh kan ha ngam lo. Kan upa pakhat chuan thawmhnaw kan han lei ve te pawh hi kohhran lei kep zel a ngai a ti a, kohhran hote tena an pawm thei tur zawng ngaihtuah zel kha a ngai a. A chang hi chuan tiang han awm ve mai mai te pawh nge ka thlarau lam nun a khawih hlei nem le han tih ve mai chang hi ka nei fo mai a. Chutiang chuan kan ngaihtuahna, kan nitin nun leh kan khawsakna kawngah te pawhin hetiang an tih kher kher hi nge maw tulna le ka thlarau lam nun a khawih buai chuang hle nem tih te hi ka rilruah hian a lo lang ve fo mai thin. Mahse he thu hian min ti harh thin, anmahni avangin ka inti thianghlim. Ka thlarau lam nun chu a khawih pawi lo ni maithei. Nimahsela ka rawngbâwl sakate vang hian he khawvela rawngbâwl tura min kotu Lalpa in ka rawngbâwl sak tura min pek te avang hian kei hi ka intih thianghlim a ngai, ka inserh a ngai. A pawi ka tih lem loh te, ṭul ka tih kher loh te pawi ka tih a ṭul hun a awm ṭhin. Chutah chak tak chuan rawngbâwltute, ringtute hian chona hi kan hmasawn fo ṭhin. Khawvel mite hmuh a lai chu va ti ve mai la, eng nge pawi em em na, khawi laia maw love song an lo sa an lo ṭe ring rung a thla eng a lungleng ve riau mai a han ti a, han ti ve mai te. A kan tih atana inhmeh lo pui hi tam lutuk hrim hrim a, a lehlam mai chuan a buaithlak ang reng khawp mai a. Pastor ring a nia tih hmanah tlangval laiin pro pastor ka nih laiin, Tukverh ah hian ka dak a, lungleng tak mai hian kan dak vang vang mai a, chutah naupang rual hian lo kal a, Pastor sia lungte leng vel min rawn ti a ti a, khawvel hian ringtute hian lo duh fir khawp mai a, Pastor sia lungte leng vel, lungte kha leng ve lo tur khan an ngai a nia. A chung chu kan sawina chhan chu hetia sual a ni kan tih chiah lem loh. Mobile phone te pawh hi mobile phone nei hi sual a nih han tel chuan mi sual rual awm khawm kan ni ringawt mai dawn kha ania zaninah pawh sual a nih chu kan ti miah lo. Mahse mobile phone ringawt ina kan rinna Pathian lam kan hawina tur leh a rawn kan bawlna tur a tih khawlh kham theih nasat zia hi a hrechiang tu te vek kan ni ang. Chutiang te te ah te chuan alawm unau te u, anmahni avangin ka inti thianghlim, ka rawngbâwl sak, ka rawngbâwlna tur khawvel avang hian Lalpa tan ka inserh a ṭul ṭhin a ni. Chu chu simna rah tur hi a nih a nih a nih tlat avangin ka ṭawngkam leh ka chetzia pawh kha a lo thianghlim a ngai tawh ang. Mite pawi sawi thei tur chi te ka fimkhur a ngai tawh dawn a, mite ka rel ve a thiang tawh lo vang a, Dawt a mite eng eng emaw ka sawi ve mai mai a ngai a rem tawh lo vang a, hlawkna a nih dawn avanga dawt sawi a rem ve tawh lo vang a, eng emaw chan tha kan chan dawn avanga kut tling lova sum lak luh pawh a rem ve tawh dawn lo a nih chu. Kan inserh thianghlim tawh dawn chuan. Chutiang zel chuan miten hetia ka tih chuan tu emaw hi a lo na palang a. Tunlai khawvel social media in hria kan en tlang vek. A mak ti ru. Christian deuh vek kan nia social media Mizoram a khawih tu te hi Christian lo chuan tlem ngawt ang. Nimahsela Christian rilru puiin heng hmunah ten kan khawsain kan tal vel em le? Mi thenkhat hi chu an en hi chuan heti hian han ti ila hei hi chu rilru hi lo na ngawih ngawih sela lo indawm kun tlawk tlawk mai rawh se hi kan ti ni ber hian a lang a, mi pawi sawi te kan hreh lo em em tawh mai. Helaiah kan hmel an rawn hmu thei chuang hleinem tia duh duh sawi sawi tur emaw inti ta mai te pawh hi kan awm a. Chung zingah chuan Kristian rawngbawltu, Kristian Lal Isua ringtu, amah hnungzuitu ka ni intih te kan lo tel ve palh mai ngam le, kan tel ve na tur a ni tawh lo. Lalpa tana serh thianghlim nun kan neih chuan thianghlimna kawngah kan kal ang a, midangte tana malsawmna kan lo ni tawh zawk ang a, kan tawngkam chhuak, kan awm dan tinreng hi midangte damna thlentu a lo ni tawh zawk ang. Chu chu thianghlimna nun neitute nun atang chuan a rawn rah chhuak thin a ni. Chutiang atan chuan Lalpan sim tura min koh hian min ko tel a ni tih hi i ngaihtuah tel teh ang. A dawt lehah chuan simna, sim hming putlaka kan rahna tur chu tlawmna leh thuawihna a ni. Sual sima Pathian hnena kir leh te reng reng hi an nun hi a zawr hnap tawh mai a ni. A chhan chu Lalpa hmaah hian engmah chhuan tur nei lo an ni tih hi an inhre chiang em em mai a. Lalpa hmaah hian a ngaihdam ngai, a khawngaihna mamawhtu an ni tih an inhria, an zawr hnap, an tlawm hnap tawh mai thin a ni. Mahni sual zia te, mahni fel loh zia te, mahni bawlhhlawh zia te hre chiang rengtu nunah hian chapo hi har em em tawh mai ni. Chu chu Sima, Lalpa hnen lo kir te nunah a takin tlawmna nun hi a rawn rah chhuak nghal thin. Chung chu entir tur tam tak kan Bible ah pawh hian kan kan nei a, amaherawhchu chung chu chu kan sawi hman lo ah ngai ila kan hriat chian sa tak tak te a ni bawk a. Mihring suala a tluk a, sual a lo nih tak na laia lian em em leh a sualna langsar em em, langsar ber pawh ti ila a sual lovin ka ring, chu chu chapona hi a ni. Chapona, Pathian lalna hnuaia intuk luh duh lohna, mahni indahsanna, Pathian meuh pawh a thuneihna hnuaia kun kun duh tlat lohna khawpa chapona kha mihring nunah a lo piang nghal a ni tih kan hria. Chuta tang chuan a lo kal zel a, chu sual chuan chapona te, elrelna te, isikna te a rawn hring chhuak a, midangte ngaihtheih lohna te a rawn hring chhuak a, midangte thatna tur ngaihtuah chu sawi loh. Midangten keimahni tlukpui ve awm anga te deuh tea kan han ngaihten hlawhtlinna te, thil tha te an rawn chan pawh lawmpui thei tawh reng reng lo nun nun thim em em mai kha mihring nunah hian a awm thei ta tlat mai nih chu. Chutah tak mai chuan Lalpa hnena hawi kir a sim te nun erawh chu a zawr hnap mai a, mahni aiin midangte tha zawkah an ruat tawh a, a chhan chu mi an han thlir reng reng danah pawh e kei hi chu Lalpan a ngaihdam ngai, a khawngaihna avanga a ngaihdam ve mai ka ni tih hi an chiang em em a, an chapo thei tawh lo. The Pilgrim Fathers an tih ho America rama innghahna lungphum an tih hial te. Khang mi America ram leilung luah hmasatute chanchin an sawi pakhat a, ka rilru khawih ka ngaihsan em em mai chu. Hetia khawlaia an kal hi intia lawm, khawlaia an kal hi an pen bawrh bawrh ngai lo a, an rap ve chawrh chawrh ngai lo a, an kal dem dem thin an ti kal kawngah hian a chhan chu he khawvel hi Pathian in a ni a, chuvangin Pathian inah, Pathian in thianghlimah ka kal a ni tih an ngaihtuah a, an kal ve bawrh bawrh ngai lo. Tlawm te hian an kawng kal pawh an kal thin an ti. Chutiang anga Pathian hma a tlawm te nun atang chuan America ram ropui hi a lo chhuak. Pathian hian mi indahsang te chawisan hi a tiam ngai reng reng lo a, mi inngai tlawm te erawh chu chawimawiin an awm ang a, chawisanin an awm ang tih hi a sawi a. Lalpa hma kan tlawm zawh poh leh chu tlawmna hmang chuan chawimawiin kan awm ve chauh ang. Zainah hian simna ina ken tel chu tlawmna nun a ni. Lalpa hma kan inlan te, midangte nena kan in kan in eng nge ni kan inzawm tawnna thil chi hrang hrang kan tihna ah pawh tlawmna nun nena Lalpa tana thawk thin rawngbawl hna ah pawh e kan tih ve hun ve tawh alawm, ruat ve awm kan ni tawh alawm. Heti thleng thleng a te Kohhran Committee a min la ruat loh han ti mai te hi Kohhran khawi khawi a mawi chuan kan awm thin a nia. Rawngbâwl hna te pawh hi tihawm kan nih ve tawh reng avanga rawngbâwl hna te hi thawk tura inngai ta mai te hi a lo awm thei viau mai dawn a ni. Nimahsela simna tak tak neitu Lalpa hma nun tlawm te hian rawngbâwl hna hian engmah an claim ngai lo, an phut ngai lo. Lalpan a dahna hmunah hian an lawm mai thin. Lawm takin rawng an bawl mai thin a ni. Chungte chu tlawmna nun. William Carey-a kha ropui rem rem hle mai. India rama missionary a rawn kal te kha hrehawm tam tak a tuar a, harsatna tam tak an rawn tuak tawk a, India rama an rawn lut a, khatih hun laia British mi ni si, British East India Company pawhin an lo lawm loh kha a ni a. A hau tak dan tur chu inhrethiamin ka ring. Chuvang chuan a nia hei Serampore College kan tih te pawh hi khatih laia Danish ho, Danish ho colony ah an rawn inben bel daih nachhan ka. Harsatna tam tak an tawk a, natna an tawk a, a tawpah phei chuan a ram mite mumal pawh an inhriat bel hma, a ram mite dinhmun pawh an hriat hma khan an fapa Peter-a a thi a. Peter-a a thi a, mittui nen a fapa thlan chu a lai an ti. Rapthlak khawp. Chumi hnuah a nupuia aa zui leh nghal a, a at dan pawh kha bawraw hle nih hmel a ni. Chuti chung chuanin haw lehna rimchang, haw lehna tur chhuan lam nei tha em em chung khan William Carey hian India mite tan rawng a bawl a, mittui nen India mite tan a thawk a. Chuti khawpa Lalpa tana inpe chuan a thlan lung a ziah tura a thlan chu enge inhria em? A thlan lung a ziah tura a tih chu kei tlawmkai lo, mi rethei, changpat mai hi i zah ngaihna ang chhungah ka rawn tlu lut e tih hi William Carey-a missionary rothap chuan a thlan lung a ziah tura a thlan chu a ni. Tunah Serampore-a inkal chuan a thlanah khuan chu chu a lo inziak kal ang. Chuti khawpa khawvel ropuina kalsana Lalpa tana inpe ral raihtu chuan tlawmkai lo rethei changpat mai hi i za ngaihna awm awm nghengin ka rawn tlu lut e tih bak hi sawi tur a nei lo. Unaute u, Lalpa hma tlawm te nun hi chu a tlawm ngawih ngawih mai. Amaherawh chu chung mite hmang chuan Lalpan thil ropui a ti thin a. Rilru inkai tlawmte hnenah Krista in lar ta kan tih ang khan tlawmna nun hmang hian ropuina hi a lo par chhuak thin a ni. Chu chu simna hian a rah chhuah a tul thin a ni. Chumi nen chuan hma lam panin sim hming pu tlak a rah turin tlawmna nun nen i inbuatsaih thar leh ang u. A tawp berah chuan Sim hming pu tlaka kan rah dawn hian chhungril lamah vawiina kan sawi tawh kha, chhungril lamah keimahni ah hian awm a awm a ngai a, rah chhuak tur kha kan thinlungah a awm hmasak a ngai a ni. Tehkhin thu pakhat ti hian ka sawi thin. Nula pakhat hian puipunna hmun pakhatah hian thingpui hi tray in a rawn chawi phei le le a rawn chawi phei le le a, a lo zam deuh bawk nen helaia thil eng emaw lo awm kha a pal palh ta, a tlut ta thlawrh mai a, tray a a thingpui chawi kha a bawt a, mite chuan e thingpui a bawt ta vek mai, thingpui a bawt ta vek mai an ti. Ngatinge mite khan tui a bua an tih loh? Engatinge mite khan bawnghnute a bua an tih loh? Thingpui a bua an tih. An tihna chhan chu kha nula in tray a a rawn chawi no chhungah khan thingpui a awm vang a ni. No chhungah khan thingpui a awm tlat avangin a tluk chiah khan thingpui bawk a ni rawn bua. Vawiinah hian nangmah awm ang ang kha a bu chhuak tur a ni dawn. Nangmah awm ang ang kha khawvelah mite mit hmuh a rah chhuak tur a ni dawn. Kan thinlung chhungah hian eng nge awm? Kan thinlung chhungril ber hi tu ta nge, tuin nge luah tih hi a pawimawh ta a nih chu. Chutah tak mai chuan keimahni ah rah tha a lo chhuah theihna tur chuan thlarau a khah pawl an a sawi ta chiah a ni. Uain ruin awm suh u, thlarau a khatin awm zawk ro. Kan thinlung chhung hi thlarau a khah han tih khan khah chen tawn rik bial bial ti bual bual lampang kha in lo ngaihtuah mai thei a, tute emaw mi tlem te hi chu thlarau hian khat a, thlarau mi khawp ah kan ti a, tute emaw mi bik tlem te te nih tur emaw te kan lo ngai palh ange, ringtu zawng zawng hi thlarau a khat turin Pathian in min ti a, thlarau a khah hi kan zavai a chanvo kan nihna tur zawk a nia. Thlarau a khah chu thil dang a ni lo va, kan ngaihtuahna leh kan thinlung chhung hi Pathian duh danin a luah khah chiah hian Thlarauvin kan khat tihna a ni. Kan ngaihtuahna thununtu, kan chet dan leh kan tawngkam zawng zawng thununtu hi khawvel thil leh thil dang ni lo va, Pathian Thlarau Thianghlim a nih chiah hian, Pathian duh dan mil a nih chiah hian Thlarauvin kan lo khat a lo ni thin. Chu tak mai chu kan nun luah khahtu a nih chuan keimahni atangin rah tha a rawn chhuak ang a, thlarau rah Bible in a sawi te kha a lo rah chhuak tawh ang a. Chuta tang chuan sim hming pu tlakin kan lo rah tawh ang a, kan chhungkua ah kan chhungkaw member te tan chenpui nuam kan lo ni tawh ang a, office a hna kan thawhna kan lo rinawm tawh ang a, office a hnathawk chi kan nih chuan a hun takah kan kal ang a, hun takah kan bang tawh ang a, kan nitin hna mi zawng zawngin mi rintlak, mi rinawm niin min lo hmu tawh ang a. In thil tha tih te an hmu ang a, in pa van emi an chawimawi thei ang tih kha kan nunah a takin a lo lang tawh ang a, Pathian kan chawimawi dawn a ni. Chutiang zel chuan kan zinna hmunah te, lo nei mi kan nih pawhin lo kan neihna hmunah te, kan nitin hna kan thawhna hmun tinrengah danglam a lo awm tawh ang. Harhna kan tih te hian a nihna takah chuan chet luih luih, rik luih luih, rik bual bual ringawt hi harhna tak tak a ni a ni hran pah lo. Harhna tak tak chuan kan nitin nun leh kan khawsakna kan inchhungkhur kil khawr zawng zawng hi Pathian thlarauina a thunun nun kha lo nia danglamna a siam thin a ni. Chu tak mai chu kan nei theihna tur chuan sim ula. Vanram a hnai tawh a, vanram Pathianin a buatsaih hi a lo la thleng dawn a, tunah pawh a thleng mek a, chuta lut tlak in nih theihna tur chuan sim ula hawi kir leh rawh u tiin Pathianin min sawm a min ko a ni. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.